Chebe ule hei Mizoram rui hlo man atam zia le rui hlo ngai te an tam zia te kholai rui mu tur te thei topin khotlang roi tu te khotlang tang rual te le sarkar te pon tran an la ni atin ko ran te thleng poin an pouring camp te bot sai ania tin anin siam that the na tur an thil ti thin an sim the na tur te anei zon na tur te chung zong te chu bot sai thin ania khotlangin kan chiat puya ramina chiat puya kan do na hle ni chuti lai ka ra chun rui hlo tol tu tam takan lo om zela a hei tun a phejun sarkar in ramri aron lu thin na nia hriat ta te duty te da in thei to panan chua ania a sot zel tura po ngai la a tha zel tura te po ngai la a tha ome chuan hei thil mak deuh mai tun na hian a thleng maya kan han khek deuh rewa he video pakhat hian phot te ra tun hnaya tun hnai te a karchang kang takatanga an man ania namdang an ni le ngal nge hei nó lắm bằng ạ hết cả trăm hai kia nó mặc làm phơi xua cứ là lên sẽ quên Thế sao mà trong hiên lũ là thế rồi? cái là cái mồ rồi đó là tầm bắc rồi cái tầm chứ sao đó tôi hết cần đào lên rồi mà nó là trắng đi mà cho nó hello mấy một tấm nước nó một hơn người rất cảm ơn mọi người xin để tiền thì là căn bản cái bao cái tôi sẽ tôi nói nhiều bao hemi karon ti lan chan chu hei rui hlo tol tu te hian thei to pan chuani o man chuan ni lo thei na hian thei to pan chuani tin kha mani lo ka po police ina khan kon check gate a andam doi mu chua te handam doi man te kha uiba urian thria ti chuan check gate hel tuma ke akal anzuk u mani ti khan an mana hel tum ram te tin thei to pa hetianga thukru ram te no mani check gate in uluk takin an checka chuanga rin hlel om te check ngai nian hriat te record thlapin an check thina man chua po tam takan ne tin akong lawa kal te po mi tam tak khatianga hel na chang hrian om fo chuan a hel thin po mi tam takan om ti alang reng mai ni hei kan rui hlo do na konga hian amak kati khop maya ka soile soinu ania ati te arui thlenop nop mai te kanin transia ke moti tur khopin kho chunga kan oma amaro chu adam doi lampang le tol tu te kan ho em kan du lo em maya arui te ber walau takle kholaya midang poisa lem lo tin mi poisa dila mani pheichon meiche pakhat poisa dila an zuyan thin rim ti ti mai ni khatiang vel te kha an oma mitam takan oma fel tak tak po nama ruk ching po tam takan oma ka mani po mi scooty ruwa walau takin kholaya khalkol maya ani tu te tan chon ngei om via wani thin rim thak via wani kan fel uchuak nge kan in ti fel kan ti don nge ni ti mai te kan society a kholaya rui te le ei ru te kan ti tel vek nge chung te noksak enge kan society in kil toi tura tur khopian kan endong ve hi nga in ka sia awa mu sita wati du da chim tura ni lem lo amar chu kholai rui hlo khoi te mi thil ruk te tin rui hlo tol te ei ruk te heng hi that lo zele apoi zia hi kanin shir tamangai a rui hlo tol alampang te kan ho em matun din hmuna chuan a kholaya a rui hlo ti te walau takati te kan in khongai se ka kanin tran siak ani tam tak hian ru kan ruwa mi thil ru te po ru kan ruwa an nang chinga tu te ma thin rim dewin a om na la hi omani min kan thil rulai muin han mila
mu chun chum chor mai hi ol deuh mai nia khang te po video kan an mu a engin ni bikin fel fam kim bi ka mi kan in tia boi thak deuh ni hemi kan do dan kong chung changa hi chuan kan ril ru te po hi kan ti tet ve deuh te po nga in ka hria khalam chu lo da thata photi la hei an huang tau khop mai rui lo tol tu te hi mani lo khan champhai lam thawa hian mun pakhata rui lo man ania alian thamani lawa tlem tham te ni am man an rui lo mana hian at size ti mai tiang atam zong hi thil che sang sanga che thuma tension ania shemna po ainang lo viawa hemi number 4 case kan ti howi NDNPS Act ania NDNPS Act no yami ania narcotics drugs and psychotropic substance NDNPS ania he dan hi ashemna po na angrenga commercial quantity kan ti ho hi hremna na tak mai hi gram zani somnga chin chunglam ania kg khat mun lia thena mun khat angani chu ti chuan commercial quantity gram zani somnga chin chunglam ania small quantity kan ti ho hi chu gram nga tlem te gram nga hnuailam ani intermediate quantity awm le a hi gram nga chunglam le gram zani somnga inkar ani ashem nei ain anglo hlom khop mai heng hi small quantity chun kum khat thleng lungin tan thei te tin poisa choi tir ania chuan intermediate ta te chuan kum som thleng lung in tan thei te noi khat thleng choi thei te ania commercial quantity a thung chuan kum som ai rei tan ngei turani kum som chin chunglam tan ngei turani ti te ania adan awm nuala kha chu lo wat zir chiang ve taila a tho me ti chuan hei tun hna ya hian courta kut ngei an man sakte an man saka an lak sak ngei te po thiam chang te po anom thawa amaro chu kha chu courtina rel dan evidence thatok lo wangte tin akthil kal dan fu tok lo wang te po ani theye ka soi thin angin courta in lan zong te jail tang zong te hi miswalan ni lo thil dik lo ti an ni lo amaro chu thiam chang zong te hi an dik tina ni chuang lo courtin a fin fiana tur a mu that tok lo wangte a shem tur a fin fiana nei that tok lo wangte chung te chu thil ni thei vekani chuan tun hna ya khan champhai lampanga hun pakhata dam doi manani intermediate quantity ang vel kha ania gram zani somnga chu tling chi lo dewa tam ve pa ngai tho khatani a chuanin man an nia khei sakala heta khei sakal kwala manan ni thu te po social media te po post ania ming te ne veng te ne ani ti chuan rei lo te a thlakhat po liam ma mai khan he case chin felani to min lo delete sakro tiani an thian te tin Facebook lama te po ni page nei te po ni delete turin an nge na tin hei chu chanchin thara police in an puan thlap to nia police in an the dar vek ania police page a po post ania chu ti chung chuan min delete sakro hei an chuak to a case a fel to an tiani khotlang hroi tu te hial te punin tiang khan post tu te kha an lo vautiti maya min ti mol pho chu ti khati in ti mol pho na ni ti khan post ani amaro chu do tani lowa tin an vau pakhat an vau ti mai teng chu mi ne na phei chuan courtina thiama chantir na le kha phut ro courtin thiama chantir na le kha min ron thon wala ka lo delete tange tin soiro ka tia thon turan nei lo ani mela ani na taka chon thlakhat er or vel bora thlakhat pola liam lo mai thei khanga voi khat trial an nei tro kang ti vel tura thiam chan hal ngot mai kha chu kan India ram NDNPS Act vela court kal phunga chon thil thei lo burani khami kha thiam lo chang ema poni thei amar chu kum hi angai ve nualani thil poi mo da mai ta chu te tanga lang nia ga thiat chu hei mi zo te hian jail tang hi thie ta karon soi zeu kha jail tang hi thiam lo chang bisual jail tan lo hi chon zalen court case a thiam chang anga hian kanin ngai tamai thin mi tam takin chu kan mu dan pori mi tam ber hian jail tan hi kan hre ngoi ni jail tan lo nan chuan ti she kan nei vak lo dam lo derte le kha tiang zong kha soi vek to lo mai tiang hang chu mi poi kan soi palange in the thiam vekin karing jail tan lo nan chuan dam lo te khang effective
ang kha chu ukil ta pon an hrelu tu kani ti chuanin zel tang lo chu bifel mitra kan nga ya zel tang chu mi sual mitra lo soidon liang zel tang zong zong hi mi sual an ni vek lawa zel atanga thiam changa court atanga thiam changa chok zong zong hi thil dik lo ti an ni lo ti kha thara ni la te dan chin tok le mu dan chin tok te po kan thiam a thain ka ria khata tanga lang chiang em bok chu man an nia laman sakan nia an kuta tang nge man sakan nia tin police page te po post ania page lian tham tak tak te po post ania youtube pa te po post ania an vek le ni na zong zong len amol phawa kha ni kan hlau ber thin ni mi tam ber hian kan india dana hian mi tam takin drugs an lo tolan mo enge mon lo ti ni point thiam chanda ne mo jela tan lo da ne mo thiam tam takan omang shria tam takan omang chung po chu zalen an om foang amaro chu mi puitena kan treat dan jok mi puitena kan en dan jok adam doi lo kol to so chu tia kan ngai dan jok hi thil poi mo takani chu wang reng chon ani min social media lan social media post ni hian dam doi tol hian chu chu ti to ti post kha an du lo em ni ani na taka chuan ruk na anen han soi kople ta thini lam hei tu te ma tong kama ka riat fo mai chu sarkar na thoka te ponia len pha na tham min pa na ni po kan chiat lo na tur lo ni lo jong ka ru pe lo tiang chi te khang lian tham mo sum hlok tham deuh kan mu do na ni chuan ruk hre lo na tong kam ang chi kha kan mang na se be matin kan hre lo tlang reng boka min mu don lowa min hriat chhuah don lo chuan hei kan rinom lo na te na pakhat chu ni vein ka hria lan na pakhat chu ni vein ka hria kan soi pial moi thiam ve wang tun ka ron soya po hian amaro chu bizo mi pui tam tak hian heng boy a tlulut thin te hian ruk na atamania kan hriat phak lo thleng hian atamania dam doi tol ruk te thil likvak lo ti te heng hi pathian hlo ai chon pathian du dana ni lo he chu ram le nam mel ma ni a thalave kan ram ta na thalave ti lam ai chon min an hriat don lo chuan kamol pho don lo chuan mo mi in ka tolani ti shelo sela hei chu poi hleinem min ka iru ni ti shelo sela poi hleinem ti ril rupu hi kan tam fer furlu toka chu atol nge te pon an kuta tangan man thalak nen po sani to poin jela tanga chuaro milo dili chakro hei kan chuak to lom ti le mai ne amol pho ber kha kan hlau ani thil theng dang reng a po ni thawani du thalin kanan ti apoi kanan khoya kanan cheya palai nen kanin tira ngai dam lo ngam lo khopin mi te kan nek chepa kan wat ti mi lo ngai dam shramai to ngai dam lo ju ngai da ngai dam ngai te poin la ni veng asin tin kan va vo thina ngai dam na chu hlutuk ama ero chu thil sual ti she lo pha nan hin hei chu kan mang ve tla thian ka ria in ngai dam na te tin bol pho don lo chuan tin hei thil sang sang thleng ho hi poi khoina sang sang in ngai dam in kan ngai dam le mai ti ho te kha poi khoina kha mi kha hre chuak lo sela kha til kha viral lo se bol pho lo sela ngai dam an dil hian rin om thin lo ni anan mol pho ta mol pho tak ve le khan ngai dam an dil rilu fim taka mi poi va khoi po hian ani thin hai mi ko nga hen kan ngai da na danglam mo khop mai tor tu kan lo ni chi a thin hian kan ril ruput manga chuan ngai dam thei lo tu kha dem mo sual nei lo ni bi ka mi kan ti let ar zel mai ni chu kan soi thin dan le ta mi dang ina kan lo ti pui thin dan po ni so wang chuanin mizoram a hian hetiang ril ru hetiang mindset kan put chung hi chuan ruk na rui hlo tol te dam doi vor ti tele tam mai heng hi chu rem bai mai na rin om lo ni thil kan ti suala kan mol phawa kan lar hluaya kan min hriat don lo chon poi kan ti vak lem lo mi nan hriata kan hming nen kan thalak nen a lan ber kha poi kan ti em a kan du lo em thil ani boka tin mi nan hriat lo chuan man chua kan ni don lo chuan hlok tham deuh chon ruk hre lo kan tam hle boka tin mi poi du thalin kan han khoya kan han che hrepa chumi hnuwa an lungoi lo an thin rim ti kan hria han thin rim don ti kan hre sa re kan na don ti kan hre sa reng kan ti luya an lo na nge ya da nanga kalpuyan han tum tak ve le ngai dam kan dil ta ngai dam lo ngam lo khopin
mi kan siam ta thin ta ko ran upa te tu te ma te kan khol tlanga tong kam thiam ber ber din kan nor to mai thina tiang chung hi chuan Mizoram a hian a hlem hlet na kan ti te sang ei ruk na te rui hlo tol le heng hi kiang mai mai na rin om lo